Chuvang chuan a len zawng te pawh a len zawng te pawh ni ta se langin a fitna chin te pawh lo ti mai thei a, erawh kha hmeichhe duh zawng kha kan zawt e. Hmeichhia chu he a tha em em mai sela a chuan hmeichhia chu sam hi a sam hian thla hnap mai sela a mawi ber i an nu tawh a hmeichhia ni nak khanin hei enge niang hmeichhia ni tawh tho la chu sam a sam hi enge niang fai tak leh mawi tak mai a han thla hnap in an ti duh a ti duh leh zual a a ti hmeichhia leh zual a ka kha ka duh a hmeichhe sam sei a chuanin mahse sam kawi pawh kha ka duh lo but in a lo nia a ka thu ni lo maw khi chu lampang khianin saw saw a tih chuan saw saw a ni mai a chuanin ih mihring ina kan duh nasa mai mai chu ka sawi chuanin pakhat leh chuan ka sawi tawh thung a ni tal lut pakhat ah. An ke hi mawi em em mai se la chuanin kut mawi hei ka ka kut hi chu a chhe lutuk a maw duh a ni tlema chuanin hmeichhia hian ih Mizo hi chu Mizo ah hi chuan ka hmeichhia chu ka duh ui an ni deuh vek ang ka sawi awmzia chuan an pian ah chuan a chhan chu rilru ah sap model te kha zuk ti lang vak vak mai la awmzia awm chuang lo Mizo tho tho kan nei dawn chuvang chuanin Mizo nula ah hianin ah ka lungawi tawk em em mai a an pian ah pawh aw Mizo pian hi a mawi tawh a ni aw mahni tawk a entirang sap ah hi chuan model mi bik an awm hei mau chang khan ang deuh mai mai a hetiang a an kal ta bawk maw aw chuvang chuanin Mizo Mizo hi an mawi tawh lutuk a ni chu mai bakah mahni tawk ah hianin tunlai Mizo phei chu tunlai thalai ringawt phei chu ah enge in enkawl hi a tha tawh em em mai a. I mahni tawkah khan in vawng faiin enge hnam changkang te tih dan tha kan la nasa tawh a, chuan chuanin Mizo ah hian i hma thleng tawh lo a ni. Amaherawh chu ah enge ang hmeichhe hmeltha deuh mahse ruihtheih thi lova tih chuan A zero nghal tawp a, ka rawn hmeichhe hmel tha deuh ka rawn hmu a, a lo ruih bawk bawk chuan maw hmuh hmel tha te in har ania, chuvang chuanin ka pakhat hmeichhe tan ka sawi nge tunah khanin i enjoy maw i ti maithei, zu te pawh i lo in ve thin a ni maithei, amaherawh chu zu i in a mipa kha sawn chu chu i ti maithei, amaherawh chu mipa hian maw. Heng anga hmel tha pawh ni rawh zu i lo in a, i lo rui thin a nih chuan maw? I lo in a in ve i in ve thin tih an hriat a nih chuan i in ve thin tih an hriatna atang khan eng nge tum an neih thin? Chu chiah chu an tum a ni. Eh nangmah an rawn hmangaih vang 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 che a ni lo nia. Engtin tin emaw maw mipa kan sual a ni aw dik tak sawi chuan mipa kan sual lutuk a hun laiin i hmeltha chu tih ka ti tih vak dawn an duh an puitlin tawh chuan maw i hnung atang an nuih tho tho che chuvang chuan i zahawmna kha vawng tlat rawh aw chu chu a tha ber umm ka va sawi tha em. Zawhna kan zawt ve lawk ang. Tunlai hian enge nula vel kha pian rawn hawl pawh buai tih se se tum vela i ngaihna ang chu. Ngai e. Takela. Ni Pathian zarah mahni September thla vel lawka tuidam pa kha khawlai thingtlanga lumen kha helaiah Aizawlah mi tam takin Mizoram Aizawlah mai ni lo Mizoram mipuiin LPS kal tlangin min an hria a tihianin hei ka mak khawp mai i Englo hi zaithiam zaithiam sorry he han zai chho mipui hriat ni hi i min duhsak na vek ania i ka awmna te lo nia maw a tha lutuk aw kan ngo sawt sawt mai ni aw i chu chu mahse mipui. I Zoram mipuite fel vang vek a nia, min duhsak vang vek. Eng facial si emaw te min tihsak thin a maw? Chuan.